tuần trung mà con sợi tuộc chu mày chế tan big anh ấy mày pa men du tak tak tu khret thầy đàn ol sam te chu hei hi nei ama sain mày pa mi zia pakhat lo soi tai da mày pa hi atlang puin kan du tak tak te bula hian kan zei viau ngai lo ma se chu ti lain mày chia hian mày pa zei deuh hi an thin lunga atlana a mày pa an zei viau chuan an zuna an lo wai ma bok mà se mi pa hi kan mei chadu tak tak te bula hian kan zei thei tat lo thung ti hi chu thodik ani kan zei viau na le konfi taka kan tek tik thra zong zong kan man thiam na mun le kan man ngam na mun hi chu kan du em lutuk ni ram lo en tirnan kan kho hak hnem tu ta na kan du te mi pat mei chen na lam hoi sex lam a kan eat zong te po aniang emo chandang danga wang po ani theyang chu tianga ta na kan du te da ga chuan zai takin aum theyang du chu ni ve tho ni chu ama ro chu du chana kha adana dang deu ma se thin lung taka kan du tak tak te bula ero chuan a zai thei tak tak lo ti hi mi patam jok chuan kan pom ka ring chu wangin mai chatam takhi bumin an na sa hle mi pa zai tak le an chang hre tak an ton chuan an zuna an wai ol sam phiana an tang het du phiana ma se kha mi pa kha a zai em chan chu a zaina mi zia mang chuak tur khopin ilaka a konfi ti na nia ma se kan du tak tak te bula chuan zai tur khopin a konfi theido ana chang te hi kan lo khelo thina kan che buaya kan noi ro tlat thrin ma se chu ti lain in du na tak tak le in mangai na tak tak te po omlo ta piang chho ve zel thei ti khriata malam hun zel chu soi thei kan ni chuang lo ma se tu nei kopui kha in khriat na a rei to le rei to lo lama poi mo lova kan khriat bel le lui kan ngam tak poni se indu na lo pian che hian kan zei lo thak thota kon fi lo thak le vek thrin chu wangin tu na mi khan adu tak tak chenge nang ma tonga thil dang du anei lian jok ti te kha han ngai to chiang la a thun be dan vel chia a zei dan na tong khan yo kha thiam theyang chu ti lain mi pa zei chu lo tur ti na ni chuang lo nia a pom dan tur tok le aram roi kham dan tur tok i thiam ve mai ka be se nupakhat amit delai ram chang la che than level chanchin ien duwa ingai thak tu chuan video lo lang hi ien mai don nia